Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule tukina kan ngaihthlak ho tur chu thinlunga chibai bukna tih a ni dawn a ni. Bible kan hriatna ah hian thinlunga chibai bukna dik tak hi a lo awm a, a chhan chu Lal Isua ropuina te, a thil tih theihna te, a hmangaihna te, a ngilneihna, a khawngaihna te kan hriat chian tak tak hi chuan amah hi chibai kan buk lo thei lo a ni. Thinlunga chibai bukna dik tak kan neih theih dan tur kawng awm chhun chu Bible kan chhiar atang hian a ni. Mi kan hriat chian tak tak loh chu kan va biain kan va pawh thei tak tak lo va, chutiang bawkin Pathian chibai bukna tak tak thinlung kan neih theih dan ber chu amah hriat chian hi a lo ni. Lal Davida khan Pathian kha a hre chiang em em a, a ring hle bawk a, chu a Pathian a hriat chian em avang chuan Pathian chu chibai a buk lo thei lo a, thinlunga chibai bukna dik tak chu a lo neih theih phah a nih kha. Eng ang dinhmunah pawh hian awm mah ila, Pathian hi a nihna dik tak kan hriat tlat chuan hun harsa ah pawh amah hi fakin chibai kan buk lo thei thin lo a ni. Luka bungria chang 28 ah chuan, Tin, Isua a hmuh ve leh a au va, a hmaah a bawk khup a, aw ring takin, Isu, Pathian chung nung bera fapa, Kei leh nang enge kan inzawlna awm, mi nghaisa lul suh ang che, ka ngen a che, a ti a. Ramhuai meuh te pawhin chibai an bukna chhan chu amah an hriat chiang em vang a ni a. Marka bungthum chang sawm pakhatah chuan ramhuai bawlhhlawh te pawhin amah chu an hmuh apiangin a hmaah bawk khupin nang Pathian fapa chu i ni tiin an au thin a tih kan hmu a ni. Thupuan bungli chang riat kan en pawhin Pathian ropuina hmaah an awm khan engmah thil dang an sawi thei lo a, a nihna dik tak kha an hmuhin an hre chiang lutuk a, chhun leh zan chawl loin chibai an buk a nih kha. Chu mai pawh ni loin upa 24 te khan inngai tlawmin an lal lukhum te dah thlain bawkkhup chungin chibai an buk bawk a. Chu chuan a lantir chian em em chu chibai bukna hi Pathiana kan inpumpek zia tarlanna a ni. Vawiinah hian ngaithlatu zawng zawng te thinlunga chibai bukna nei vek thei turin Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.